RT Ralte Collection thlir tu zong zong te in zavain chi bai vek ule tunruma chuan kan thian pa pakhatin a u te aizol veng pakhata thok khat lai dawa khohar ina an ria chan chin an thian hoa an soi alo hriat dan min thril chhon then ni na kan ngai thla ho le donanga then khatna kalo chiar to ang khan a chiar lam le ngai thlak lam te alo nom zok nan mani thil ton angin karon chiar mai don ani mita mule benga thom hria turpo omlem chuang si lo chuan ka hmul thi ta chu aron ding sung sunga ka pangti ta chu aron mur chem chema ka zadeu che che ya enge modeu hianin ka omdeu choi choi ni hian ka hria a ka in lukhup ta daya thil dang dai ngai tua ka tumpo chuan chu boruak ni deuh chur chuan rilru chu ala peng tlat mai boxi a muthil chu a har du ngai mai zing lamdar thum ari hial tong a ti borvela chuan ka taksa chauna chuan minlo oi mu tange nge ani ang ka han harle meu chuan midang te po chu an lo tho vek to a maite ka phi zo nu chuan kot zolama thian te bula chuan choite ala hun chi alo wang chuan ka va chuak phei ve a engemaw chen engemaw soya kan ti luam nu chuan choite alo hun ta boka chote ein choi khama chuan kan ha thona lama bok chuan kan liam le tlang ta dal dala ti chuan ka thian pa siam chu kongsira dorte pakata chuan kuwa lein ka kalkoi puya kuwa kan leizo a kan kal le chuan mi re lai deuh na mun kan thlen chuan zanlama thil thleng chu engemaw tak aton karin tlat awang chuan ka zot ta dota ti hian ka thian pa siam chuan min hril ta a zan lai vel bora in thiar tura badrooma kavalu khan thatakin ka in thiar ve mai boka mase ka in thiar zo hnuwa ka ke korte ka hak that le mek lai chuan bathroom ventilation a chuan mel rap om deuh mai mel dang deuh bui mai hian min lo thlir kuau maya amit ko le lam te phei chu a hek huama a hnar te la chu a in hik kau deuh huau ni hian ka hmu mai boka au chua ka tum ngel poin ka kha a chi tlata wang chuan ka au chuak thei bok si lova man mo taka bathroom atanga ron chua ka tumpo chuan ka tha te chu a phet vek hian ka hria a ka lu te chu ron hain bathroom kongkhar ka ban phak ma chuan ka lu hai chu ka tlu a bathroom lampana in ron phei thom le min ron au thom ka hriat khan tlemin ka thla te po amuan pha deuh ba ka ventilation lama ka thil hmu te po chu alo bo to boka ti chuan bathroom chuata ka thluk na tang chuan in beng thovin kongkhar kha karon hong thei ta ram chawani ti in min hrila ti chuan ka thian pa siama bok chuan a soi zom le a voin po hi dik tak chuan hna po thok to lova in lama hotlang mai te po kalo tum rusa deuh hrim hrima atita a mase ke chuan voin chu thokle shramla tlai bana du le I ho phei mai don nia ti chuan kho har in lama chuan a om anuam lova akalna te a chu awangin in lama in en kol ri turin a ho pheia na po ni hni thum vel tal emo chu aron chol ri arin om ti in kalo soi mai don nia ti in ka hrila siama po chuan apoi chuang hlei nem ti in chumini chu na chu a thok tluan vele ta rama kho harin lama po chuan kan thian pasiama ho tak chan dik tak chu zep angai tlata wang chuan dot chu lo thei lovin ka soi pha ta a ma se ka thian tele kan tho pui then khat te chuan ka thil soi chu an ring ve chi alova chumitlai choi khama kuwa ilo fashan velte lama dora kan kal lai chuan ka thian dang te po chuan min zo chik tak em awang chuan thil dik tak chu ka hrila chutia kan dor kal kan kir le lam kan thian pa moi te na reivak lo kan thut fual le hnu chuan apute te in lam kho har in kan riana in lama chuan kan kir le ta a kongpui pa nga atanga apute te in pana kan pen chho hnu reivak lo apute te in kan la thlen ma
apeng ton tira tanga apute te in kar ne na te a kongjat ve vel kan kal to ang tia chuan kongpui tanga apen ton tirna bor vela tang chuan uirual rongur chur chur le bo khur khur thom te chuan kan lam chu anon hnai tial tial ni hian kan hria a chopchil takin tiril min fana kan trim maya kan kalpo chu kan kal chak sau mai boka zandanga khoharin lama kan thil lo ton to te nen chuan kan boruak ton mek po chu a in zul vek ni in kan hriat pha bok nge ni in hril fia le chon than pa po ngai lem lo chuanin kanin kal chak siak hi ani ringota kan kal chak bok ani ang rei lo te a kot zol po chu kan thleng chho thu aya kot zol kan thlen hnu chuan ui bo thom le angur chur chur thom te po chu are ta daya kan thian pa thanga chu zurui kong kalvel an bo mai mai ani jok lo mo ti in aron sei chuaka ti chuan in chung lu ma in kot zola bench phakta chuan thu in zialte kan zu chola engemo soin kan la ti tlang ri a zialte kan zuk zo chuan in chunga chuan kan luta dar ko le chan ve bor vel aloni der to wang chuan kan mutbu te chu kai pharin kan muta ngala in nei tu te po chu kan mutbu kan kai phar mek lai chuan muturin in chung lam min chho sana mut huna chuan kan lamu meng kar hloma engemo chen chu mut pa chuan engemo soin kan la ti hloma achang le kan la nui le ham thin hloma chutia dar zat po en na chang shelwa mut huna kan la ti lai chuan rin ai da in alo tlai le man hle to a zandar som pakhat alo pe le ta der mai muthil ahun to tia muthil kan tum ho lai tak chuan in chung pan na step lama chuan ke pen ri kal chhori thlak ri chu kan hrele ta a ti chuan chu thil chu enge ni fia tum chuan kan vai chuan kan tho le ta hloma thom dim tak le anei tu te har hlau tak chung chuan in chung pan na step ton tir lampang chu kan pan phei tham hloma step ton tir kan thlena tanga reipo kan lading man lawang tia chuan thang anen kan in kara chuan thok le khata chuan jacket dum lian pui mai hi aron in vom thlor maya kan vai mai chuan kan phuna saboka nunglama chuan kan person dor hlama van nei thak takin phutna satlu tuka wanga au chuak kan om lo hlawa moya phuna salu tuk le a hlau mel chu ner chhewe tak hi ani ringot mai chutia nunglama kan person kan tol khom le deuh hnu chuan reipo kan la ding le man lawang tia chuan in chung a hma a kan thil lo ton to na room ngai bok kha akong khar in hong ri chu aron ri le ta tria maya thom dim tak chung chuan step lama chuan in chung lampan chuan kan chho tham hloma step lai hol vel kan thleng chho trep to ang tia chuan chu room kong khar ri deuh tria chu ain khari dap hi kan thria a chu vele kan thlen na mun theu a chuan ngoi rengin kan dinga thom chu kan ngai chang le kar hloma thom han hriat tur le mai a om tak ri lo wang chuan zoi te bok chuan in chung lam chu kan pan le ta a chutia zoi te a kan kalbek bek hnu chuan chu room kong khar zone po chu kan thleng ve le ta hlola room chunga ta chuan kan luta ma se engma mu zui tur phei chu awm lem hlei lova thom ri wa te po chu are vung maya ti chuan room kong khar te chu kal tha in hnuai lama chuan muturin kan chuk thlale ta a zialte zuwa kan thut muan le hlek hnu chuan kan mu le ta a thil dang engma a thlen bel to lem lo wang chuan kan mu hil tlang ve thei ta a pa ngai takin hun le ni te po kan mang chho ve zel a tuk ni aral le chuan kan thian pa siama hota po kha in nei tu ta hria ta chuan adam lo ron chuan lamin amut bu hi anaw te ron tirin an ron lak tir ani ti chuan ke ni po chu kan hna te po chu ni tin tluang takin kanin thok ve zela zan lama te po chuan kan kho harin riana chuan engma ton le hriat thil dang lam te tong to lem lo chuan kan hun te chu tha takin kan mang ve zela kar khat don aliam le hnu chuan in rinit lai
zanria kan ei kham chuan ku valein kan kal chuaka reipo thang lo chuan kan kir le vata common room a chuan TV te enin kan ti tlang mai maya TV po reitak kan en pe lowa dar kwa apel thret nu chuan muturin kan mut na mun lam chu kan pana kan mut bu te kai pharin kan mu zui ta nga la kan mut atanga rei vak lowa chuan tui takin kan lo mu hil ve thei ani ang zun chuak chuan minron ti harawang chuan peilo viau chung le zandanga kan thil lo ton to te awang chuan zunram in thiara bathroom lam vapan po chu hre ruviau ma ila zun chuakin tai borvel zong zong ati na thum to si awang chuan inti pachang luin bathroom lam chu pan turin ka thau kang ta a chutia kan tho ta ka chuan midang te po chu zun chuak tong khong to awang chuan kalngam si lo in sum lui awanga mu hil anga lo la om mai mai chu an lo ni hloma chutia ka tho ve le chuan kepo kan zung ve nga lo ti ang ti in pakhat te te chuan an ron tho chuaka kan vai tho le tavek maya pakhat te te in bathroom a chuan kan vain zun chok liama midang ho chu bathroom kong khar bula chuan bathroom kong khar in hongsa huawa da chuan an lo om zela ti chuan anu hnung bera ka thian pa thanga chu awa zung ve a chutia azun mek lai chuan ama kan thian pasiama lo mu to nge ni nge ya kan rin chu bathroom ventilation a chuan meldang bui mai chuan aron in lan ve ta a thanga zung chuan ventilation lampang chu a hoi lem lo hlawa ventilation lam hoi chu ningat selang chuan anin hunai khopang le ma se thanga ti lo keini zung zo to ho bathroom kong khar bula tanga lo ngak mek tu ta chuan kan vai chuan kan lo muthunga thanga po chu reilo te a chuan aron zung zo ve ta a thanga ron chua vele chuan rang takin bathroom kong khar chu kharin kan kal ngal rok roka kan mutna lam chu kan pan le ngal wata hemi tum hi chuan kan thian pa moi po in chiang taka a mu ve tho awang chuan thu han clip moi vak le han soi mam vak ngai na chu aom ta bik lem si lova chu baka a hlau berbera chuan atang emo ti zok tur chu ani hial loya ti chuan kan mut huna chuan thu chungin zialte kan zu a mak kan ti thu le moi hnen nge a po chuan apute a nupui te le anom pui nu te chu hril lo turin kan ti hloma ti chuan minute som panga bor vel zial zuwa thut hmuna kan ti lai chuan in chung pan na step lama chuan kal chhori thak thom chu kan hrele tamaya tlema step lam alan chian theina lama chuan tol pheidawin step lam chu kan thlir thapa chiang vak lowa tu emoni kal chholai a khup chin hnuai lampang kepen chho mek lai chu kan va mu thoi fuak hloma ti chuan in beng kangin kan tho chuaka step ton tir lampanga chuan thom dim tak si man mo deuh si chuan kan thei ta tham hloma zandang anglo takin kong khar in hong ri tria po chu ain khar le thom chu kan thra zui lem lova kong khar in khar le thom kan hriat lo wang chuan kong khar chu in hong kaw deuh sa a om kan ringa chumi kaw sa tang chuan a chhunga chuan tu po om sela kan hmu thei nge chu in ring chung chuan step a chuan kan chho ve ta thama thom dim takin kan chowa kan thlen chho don trep chuan room kong khar lo in hong kaw po chu alang thei to a ma se kan mit hmu lai nge chuan chu room kong khar in hong kaw sa a lo om mek po chu thok le khata kan mit hmu lai nge chuan arunin khar thut maya kan phu chiang hlom kher mai thanga chuan in ti pau khau luin kongka chu pan phein hon chu awatuma ma se chung lama chuan alo in kal tlat maya keini ho po chu rang takin kan phei ve ngal wata kei ngei po chuan kong khar chu hon kan tum ve ngiala ma se asak hian asak tlat maya chung lama chuan alo in kal tlat mai ani
chuta kan thian pa moya ber chuan varanda kawngkhar lampang chu pan arota varanda atanga kalkual chuan chumi room tukver zona chuan akal thei ni in asoya tukver atang chuan chulai room chung lampo chu a hmu thei arin thu asoya apute nupui le afapa mudna room paltlang phei ngai lovin varanda pan chuana lampang kawngkhar chu veilama alom hlau bok nen ti chuan phim khur tak le thom dim tak si chuan varanda a chuan kan chuak ta a chumi room enfia kan tumna lampanga chuan kal zelin tukver zone kan thlen chuan tukver parda po chu achan ve chau chu alo in zara achan vele lamzong chu alo langtlang vek hlo maya chu tatang chuan room chung chu chiang takin a hmu theia ma se room chung lampang kan han en ngel po chuan engma mu tur le thom ri wa hria tur po chu a om mai lova minute khat po kan la om lawang tia chuan tukver zat vechin chau parda inzar kha thok le khata aronin hlim full pop maya kan phu chiang hlom hle mai kan hnung tol dor maya varanda tlak dal om lo phei se chuan atla to kamual mual po chu kan om mai the ani hlau tak le chungrila thakhuru der chunga varanda tlak dal rin chana chunglam kan thlir mek lai chuan chulai room chunga khumbula do kan te tak te a le khabu lo om chu thok le khata arun keu phok maya chu le khabu chu eng thon thu bu emaber ningai turani chutia makti tak le rap ru tak chunga kan thlir ho reng lai chuan le khabu phek ta chu amal te te in a in dot te te hian aronin keu ta phak hlom maya rap om du tak hi ani ringot mai ti chuan thok le khata mit khap kar lowa chuan karen chu aron thim thuta chulai tukver chung chia chuan ventilation kaude huau sa om kha a om ngei maya chulai ventilation kaude sa huawa omatanga ron ir chuak nge ni don ni engemoni thilrim chedeu mai le tor harzet mai hi chutia room chung light aron thim tangchia chuan aron nam chuak le huk thina arim chia zia chu tor har takani kei phei chu kaluak lo chawani ti chuan minute khat ai reima chutianga athim hnu chuan rin lo tak main aron eng le ta hlau maya thilrim chezet mai po chu zoin akiang vele ta a chutia ngoi renga kan la thlir lai mek chuan room kawngkhar chu ari raka aronin hong le tariai riaya maktak main room kawngkhar chu chutia ain hon kau chuan in khar le lo chuan engemaw chen chu a kau chuan a om tarenga chumin hu loka chuan in hnuai lampan zonga chuk thla kal thlari kar thom chu kan hre zui le a ti chuan atira varanda kan va chuana lampang kongka chu panin in chung lama bok chuan kan in zui lut le ta a in hnuaya kan chuk thlak ma chuan step hnai ber room ani awang chuan chulai room kongkhar lo in hong kau sa om chu kan vakal thlen chuan lu hrim chu kan rot tlang ta a ti chuan room chunga chuan kan lut china room chunga kan lut kim ta mo tia chuan thok le khata rin lo deuh main room kongkhar chu aronin khar thuta pon lama tanga kal ri ni om tak chu aring ngal rak boka chu vele chuan room tukver pon lama chuan engemoni phezuai hi kan mit sir chuan kan va muthuak hloma intiam rol ang hrimin tukver lam chu kan hoi rol thap hloma chuta le tukver pon lama tang chuan mel rap tak mai chuan rap thak theiang ber mai chuan minonin siam chiat khum tamaya amit ko ta chu a hek dum da huam ni hian a hriata chu lova a hnar ta chu hek da huam ang hian a oma ma se adum da huam boxi a amit khur ta chu mit khur thuk tak dum da huam mai ni hian a hriata mit mu po chu anei lo min chu o ti tur khop hi ani a chuta
zau thei ang ber hian aron ang huam mai boka chung aka chung te le a hliam atang te chuan thildum koi nang zel zul ten om hmel zet mai chu a om pur mai boka a mai vun hliam anga a om lo na hmun a vun pa ngai ni om tak anga langlai te po chu adang bui mai bok si rap om takani chutia hlaule mangang taka kan om lai chuan kan chuna tur kong khar berla chu pon lama chuan alowin lok le ta nga la kong khar hon tuma kan buai lai chuan tuk ver dar thalang pon lama tanga ron lang thil rap om tak kan mu po chu alo om le to lova chu thil a bo tanga reilo te a chuan kong khar po chu ol sam zet hian kan hong le thei loya midang ti har hlau tak si man mo bok si chuan thom dim tak si chuan in hnuai lama chuan kan chuk thlata dia hloma ti chuan kan mut na hmuna chuan zoite te hianin rap thlak kan ti zia thu le ti chuan kan thian pa moi te a in nei tu te naw ni bok po chuan ria to lo mai te po chu adu thu aron soi chuak ve ta hiala keini po chuan ka thian pa thanga nen chuan atu ka na kan ban hnuwa mani veng lama mani in lama ho to bai chu kan rot nge a chumi zan chuan mutmu po tua lovin chin khat ma chu ching lovin kan tlai var chu ani der maya atu khuate alo var chuan chote kan ei kham hnu chuan na thok tur anga chuakin na thona hmun lampan ni om tak chuan kan chuaka na thok talem lo chuan ka thian pa thanga nen chuan kan veng lama chuan kan ho ta deya kan chung te bula thil om zia te kan han soi chuan kan thian pa siama chung te hne na tanga thil engemoni an lo hriat ve to thu te an soya ti chuan kan chung te ve chuan chuan lam moi hnai tak siama kan mut bu te po ni thum te han ral phot sela walak chau tur ti in min soi pui ta a ani na taka chuan kan chung ta theu ho hian kan chan chin chu an lo hriat hnu chuan kho har chung te hriat lem si lova moi hnai taka chuan lam siama mut bulak chu an lo rot hrim kan nu le pa puitling zok nge chuan rilru an nein afin po an lo fing nang yang mai heng lampang thil te hi kho har chung te lampang hriata hian ponzar chiam chi le soi chu a moi lo chi te ani awangin an lo zep tang zok alo ni a ti chuan ni thum na vela chuan kan chung te chuan kan mut bu chu chuan lam moi hnai tak soin kan dam lo awanga kal zui thei lo le na po thul ri kan ni thu chu lo va soin kan mut bu ta chu an vala ta a hetia kan ho tang hian ka thian pa thanga nen chuan ni chung bor vel chu kan thil ton ten min tham nat em awang chuan khosikin kan tal boi pha hle bokani chu lova kan thian pa thanga phei chuan mangchhia te po anei zau thin ni om takani chung kan thil ton atang chuan kum khat le thlariat vel tho thang tur chu aliam le hnu chuan kan thian pa moi te chuan khatia in ho hnu thakhat po ala liam man lawang tia khan anom puinu khan thil rap om tak le la om tak mai mu le hriat anei awangin chumi a thil mu le aton a hlo em awang chuan atlan chiat na lama in chung step atangin adai sual pal chu alum thlata a alu te po so thi in ake te po chu a ulna hle nge a chumi awang chuan hetiang lampanga rongbolna nei thin mirin tlak deuh nia an hriat chu an kova tong trai na te le in chung then thiang hlim na te nein chung thil chu a hnuwa chuan a thleng zui ngai to lo na a ma se kaputea nupui te le anom pui te no pangte an thabarna are thei tak lo wang le ril runuam lo le nun khonuam lawa omreng ai chuan ti in mun danga veng danga mi in lua chhongin an pem ta a an mun ma le
inding lai chop po khan hral an tum ni om tak ani chumi an hral chuan hmun danga in hmun rem chang leitur dapa in dang din le mai te chu an ril ruk ani ti thu chu min hril le a nakin zela tu takin kha in kha lein chang ve le ta angmo ti in a u in an ina ron leng a thian then khat te bula a soidan chu min hril chhawng ve a ole ka channel te min lo thlir sak thina wangin in zawai chunga lom thu karon soi tak mewa like subscribe le share dar konga khan khongai taka milo pui bom le theu turin in khongai na karon di le tak zet ani